Ethan Dovon and Ivor Lopez, Ziaktu, Piani Thlauhthang. Chapter One. Ivy tia min au ri chu hriain darthlalanga ka thla lang chu ena nui sukin ka kal nghal ka chhuak chiah tia kut beng ri leh mipa rual thu hmur te lam chu enin ka nui sak. Music ri in ka taksa chu sawi velin ban awmah chuan ka vir vel a, ka lam tan nghal. Ka taksa chuan khuh mawitu a nei lo hle bawk. Ni e, hei hi ka eizawnna a ni. Mipa te tisa chakna ti sosanga nawmna pe thintu mi thenkhatina stripper an tih hna tenawm bera an sawi hi ka eizawnna a ni a. Chuan mite chuan hna tawp tiin sawisel mah se ka inchawmna a ni a, ka pawisa lak luhna a nih avang hian hna tawp tak anga sawi chu ka duh hauh lo. Lam zelin pawisa chu ka khawn tan a, pawisa te chu ka bra ah te, ka underpant ah te chuan zepin ka kut chuan ka khawih kual vel a, an lawm tawk a tling em em thin. Chutia ka lam vel laia vip thutna a mipa lian leh chhe lo zet thu chu ka hmu thei a, mak ka ti viau a, a chhan pawh ka hre lo. Vip seat a thu pha chin chu mi awm thei leh sum ngah tak nih a ngai miau a ni. Vip an nih angin a hran pa a hla khat lam saka tih lawmna an ngai thin bawk. Pan phei zelin a bul ka thleng chu A hla a en aiin a hnaih a enin a chhe loin a pa zawk. Thutluang tuaiin min nuih suk mipa ka vawi khat hmuhna ah min hip theitu a ni ve tlat. A kut khata wine chu kengin ka lam lai chu ngun fe a min enin ka zam tep hial. Hmaikawr ka vuahna ah min en ngun mah mah a ni. Ka lam zova, lo ding chhuak vutin min lo hnaih deuh a, Good girl tia phun supin ka taksa dek si lo hian ka bra ah chuan pawisa hi a rawn dah a. Mak ka ti viau, he pa hi a â te a ni hial lo maw? Mipa tumah hian min hnar ngai lo, hnar chu sawi loh, sex hial min hmanpui tuma offer tha tak tak min pe tawk lah an awm nuk. Ka chhe lovin ka zei a, mipa te duhthusam chu ka taksa ah hian a awm vek. Mahse, keimah zawk hian sex tih vel hi ka buaipui teh chiam lo. Ka la virgin ve tlat. Mi thenkhat chuan ka virgin an ring hauh lovang ka hnathawh en hi chuan. Mahse, ka virgin miau si a ni. Min hnungchhawn a kal nul nul chu ka en reng. Mipa mak tak leh danglam tak a ni e. A pawisa min pek ka en chu ka check tlak tlak, a tam em a ni. Zanina ka dawn zawng zawng nen hian min kalsan tu mipa pawisa hi a inzat viauin ka ring. Then sakin inthlak tur chuan ka kal nghal a, inthlak zovin ka bike chahbi chu la in ka hlawh te nen chuan ka inluah lam chu ka pan nghal. Tu emaw hian min zui tlata hriatna ka neih avang chuan chak zeta ka bike chu race in ka tlan a. Rei lovah ka inluah chu thlengin security chuan min lo be vat. Chhang lem lo chuan ka kalsan ta a ni. Inchhungah chuan lutin dar zat ka en chu dar sawm a ri der. Engmah ti peih lo chuan bathrobe hain sofa ah chuan ka mu thlawp a, ka chau em a ni. Ka doorbell ri avang chuan ka harh zawk. Tu teh hrep nge ni ang tunang zan lai laia min hmu duh tu chu tia thinrim deuh a kawngkhar chu hawngin vin hrep tum chuan ka hawng a. Kawngkhar bula lo ding mipa ka hmuh chu mak ti deuh taka enin, Tunge i nih? Engvanga tunang zan lai laia min lo ti harh nge i nih? Ka ti hluk chu iai suk hian, Engvanga kaitho che nge ka nih tih ai chuan engvanga heta lo kal nge ka nih tih hi a pawimawh zawk ti ve ngutin inchhung lamah chuan min nawr lut nghal. Thinrim lutuka enin ka sofa a thu thluang duai chu ka melh chhuk ran a, he pa hi Zanina mipa kha a ni tih ka hre ta bawk. A huhang ngah dan leh a awp hawi dan atangin ka hria. Mahse ani hian kei hi min hre hauh lovang, hmaikawr kha ka vuah miau a ni. Chhuak rawh, a nih loh chuan police call in ka man tir ang che, ka ti a. Nui suk hian, Offer pakhat pek i ni a, he ka offer che hi i pawm lo emaw, i duh lo a nih chuan i thu thu, tia ka ke bula lehkha a lo theh chu thinrim lutuka vinin, I eng offer mah ka duh lo ang bawkin ka hre ngai hek lo che, chhuak mai rawh, ti vin thawtin ka thinrim lutuk chu ka thaw ham ham. Ka awmdan chu ngun lutuka enin a khabe chu a tuai zeuh a nih chu. Ka thusawi ngai pawimawh lo tih hriat lutuka ka inchhung a enkual vel chu a kawrah chuan vuanin chhuak rawh zak thei lo pa, tunge i nih ve ngawt tiin kaihthawh tum chuan ka pawt a. Ka pawhna kut chu en run run hian ka pawhna force na nen a hmaa ka sofa dah ah chuan ka thu hnawk. A tha e, chhuak suh tia ka phone chu phawrhin police phone tum chuan ka hmet chhuak a. I duh chuan phone ta che, mahse lehkha kha chhiar hmasa la i tan a that zawk ka ring tia kiai suk tu chu enin lehkha chu enge tih hriat tum chuan ka ban a. Ka chhiar chu mak ti lutukin ka en ngawt ngawt. He pa hian engtin nge heng te hi a neih theih tih te chu ka ngaihtuah vek hman hial a ni. Ka chhiar zo ka en chu tikhan police phone chu i la duh tho em ti a nui sukin ka ngei hle. Ding chhuaka enin mipa i inti a maw? Hmeichhia te vo beh ching mipa nep tak i nih hi Ka ti kha fak chu ka sawi zo hman lo. Ka sama na zeta kekin ka na tih chu ka then sak sak. Min en ngur hian i lei hi veng tha rawh, mipa nep tak min ti a maw? Tei vet che hian nang ang hmeichhia zan lama ei zawng thin, mipa te tilawm thin hmeichhia hi i ropui bik viau tihna em ni? a ti nghut chu nui sakin ka en. A nih te chuan kei ang hmeichhe ten awm tak inah hian eng ti turin maw i lo kal a? Kan mi ropui pa chuan ka ti let ve ta sak. Rum deuh ngut a min thlahin a coat hak atanga paper hi lo phawrhin hei hi chhiar rawh a ti a. A thil min pek kha ka chhiar chu zak lutukin ka nui chhuak ta hak hak. Ka awm dan chu a lawm lo tih hriat lutuk hian min en ngur a, mahse ka ngai pawimawh lem lo. Sofa ah chuan thu ve in, Kei hmeichhe tenawm tia i sawi zawh tak chiah hi thla thum chhung i bialnu awh ni lo, i nupui hual lem lema chang turin min duh a maw? tiin ka nui leh. Min en ngur tak si ah chuan en in, Kei hi i nupui hual lem lem tur atan chuan min duh meuh maw? tiin then sak sak chuan ka en kar a. I hmuh ang kha a ni mai, i duh loh chuan jail tan a ni mai, ngaihtuah chiang rawh. Ka mansion ropui taka ka nupui hual anga thla thum chhung awma pawisa tam tak laka hlim taka awm nge i duh a, jail thim taka tan A ti nui suk chu ngei lutukin ka melh a, Nang hian duhthlan tur min siam sak a mi? ka ti vin thawt chu a khabe tuai zauhin, Aw baby, duhthlan tur ka pe che, mahse he i duhthlan tur tea ka tih hi a ropui lua lo tih mai loh chu tia a nui suk suk chu paper chuan ka vawm pawp. I tenawm tak zet, mi vo beh ching leh Mahni thuneihna hmangsual tak i ni. He i police nihna te hi rukru leh misual te tan hmang ta che. Hmeichhe vo bet lo hian ka ti kher chu rawn ding chhuak ve in a sang lutuk chu ka en chho haw. Ka sang ve viau na a he mipa hi chu a lian in a sang tak zet. Baby, khawvel a nih hi. Chuan he kan thuneihna te hi nangni ang hremna pe tur hian a khauh tawk viau bawk. Ka offer che i pawm lo a nih chuan tuna i sawi te kha i chungah a nem nghet tu atan ka siam ang, a ti sup a. Ten lutuka melhin ka melh dan a hmu chu nui suka lo kun hniam hian hnai fahrana min bih ngurin thufing kan hrilh ang che. Mi silaia i kahin A kah hmasatu aiin a tu zawk nge tlu hmasatu tih a pawimawh zawk ang hian tuna ka offer pek che hi i pawm lo a nih chuan ka thuneihna hmangin jail ah ka khung ang che. I hun a inṭan e, a ti a. A ṭha e, mahse sawi duh ka nei ve ka ti ve sak a. Mit ko san zeuh a A sana bun lawk zet chu melh lehin, Sawi vat la, chuan tawk rawh se, ti nghutin a kut chu a kekawr iptea zenin min en run a. Ka zam lek lek, a mi uap a na a ni. Amah lah hi a lianin a zahawm khup nen, a zuna uai fe fe chu an tam viau pawn a rinawm. A mitmu brown rawng hian a ti pa zual. Chutia engmah sawi lova a taksa leh a hmel ka zir chian vel lai chuan phun hluka min en ngurin, Baby, kha min zir chiang zo tawh em? Tunah chuan kan kal thei tawh em? Hun hi ka ngai hlu a, chuan tunah hian pawisa tam tak ka chan mek bawk a ti hluk chu awih lo fe a enin, A nih te chuan kei lo midang i offer kher pawh ngai lova nei duh tak tak che an awm teuh ang chu, i duh leh an ni chu va nei ta che ka ti ve hmak. Ka kutah chuan manin a hmerna mah mah bawk, a na ka tih chu ka then sak a, ka hmai bul che tah lo kun hniamin zawhna ngah deuh hi ka duh lova chuan hei hi hre bawk la. Midang ni lovin nang hi ka thlang che a, ka sawi nawn tawh dawn lo. Ka offer che hi i pawm dawn nge? Jail ah kum thum i tang dawn a ti vin hrawk chu ka en ling hlar. Ka pawm e, mahse kei hi i nupui hual lem ka ni, i hrethiam em? A lem chauh a nih chu. Chuvang chuan ka taksa hi i dai tur a ni lo ka ti ve ngat a. Nui suk hian ka taksa chu en kualin a ner sak a, ka ngei tawk hi a tling em em. Lungngai duh suh, kha i taksa kha dai chakna ka nei lo. Baby, nang lo hmeichhe dang an tam lutuk tlat, chuvang chuan i bag laiin tunah min zui rawh ti hlukin a chhuak nul nul. Thinrim deuh tih theih nei si loin Ka en ta reng a, Saw mihring sawn drugs dealer ho hnena pawisa ka dawng lai video a nei miau a, zui loin a thu awi lo ila ka chan tur chu a sawi ang kha a ni dawn chiang a, a sawi kha a ti ngei dawn tih lah a mize nghet thlurh leh a chezia ah khan a hriat vek si. Ka bag chu la in ka chhuak ve ta nghal a, mahnia infuihin ka thei ang thla thum chiah a ni Thla thum chiah tichuan sum tam tak nen nun bul ka ṭan ang tia infuih char charin ka kal phei zel a. Car dum nalh em em mai ngheng hian a lo ding. A coat hak lah chu a inhmeh em em zui a. Ka thleng chu min nuih sukin car chu ka luh theihna tura hawngin ka lut ta vat. Kan tlan zel a, kan inbe miah lo bawk. Car a din avang chuan ka en vat. A hmun ka hre mai lo, ka hawi vel a, mahse police form ha ka bula ding chhuak vut chu enin a chhuak chiah tia salute an lo pe sap sap a, ka ner sak. Hmeichhe vo beh ching mipa saw salute pek tlakah pawh ka ngai hrep lo ve. Engemawni sawiin paper hi a en mual mual a, a chezia zahawm khup chu ka en ve ta reng. Ning lutukin ka chhuak ve ta tawp a, car ngheng chuan ka hma lama mipa paper ena a naute thil hrilh mual mual chu en rengin chutia ka en reng laia mipa tleirawl thenkhatin min lo chhaih chu ka hre reng, mahse ka ngaihven lem lo. Mi pakhat over deuhin min lo khawih chu ka en vat, I kut hi dah sawn rawh ka ti chang bawlh a. Nui huah huahin a thiante chu enin, Hei ka kut hi dah sawn turin min ti a nih chu tiin a nui leh hawk hawk. Nui sakin, Dah sawn suh, mahse sawlaia ka pasal hual min hmangaih em em tu sawn min khawih tih leh he ka taksa hi i dai tih a hriat chuan a lawm vak lovang ka ti chu ka thusawi zawh tak chiah chu ka sawi mah ni se a awih lo ber te zing ami ka ni ngei ang. Saw mipa sawn min hmangaih lul lovang. Ka enna lam chu rang taka enin a kut chu khawih thiang lo khawih ang maia dah sawnin ka lang u an tih lai taka enge thleng ti nghut ri chu an en thup. Kei ka nui sak. He pa hian keimah chauh lo pawh heng tleirawl zingah pawh hian huhang a nei lian tih hrilh hran ka ngai kher lo. Chung tleirawl ho chuan hlau tih hriat lutuka ka bula ding chu an en a. Ka nuih a za viau, a tir te kha chuan an huai pap pap nen ka nui sak a. Ethan-a lakah chuan sazu note ang mai an ni. Zawhte ina sazu a pel ang mai hian an ṭi hra hlawm a. Naupang tih mawh lutuk thlawk bo rawh u a ti hluk a. Tleirawl ho chu rang lutuka tlanin an mawng phe tak ngial pawh hmuh hman loh an rang mah mah a ni. Lo chhuak tur i ni hauh lo ti nghut tu chu ka en vat. A lawm lo hmel te chu a thain a mipa bik hluah hluah. Lawk, tunah hian he mipa hi ka suangtuah hrep em ni? Min en reng si avang chuan thinrim deuha en ve in nangin nuam i tawl laiin kei he i car man to zeta thu mai mai tur hian min ti tihna em ni ka ti ve hlar a. A ni reng bawk a, ani in nui suk suk a wine an in laiin kei ve chu hetah car man to lutuka engmah ti thei lova min awm tir hi a fair lo em a ni. Min lo awm hnaihin tak zet che hian baby ka dawh theihna hi fiah hauh suh, kei chu mipa ka ni a chiang em? Chuan nang chu hmeichhia i ni, ka nupui hual tur i ni bawk a ti hrawk a, keiin ngaipawimawh lo lutukin a lem ka ti ve ngat. Rum deuh ngut hian ka zahawmna hi tihchhiat emaw ka hming thatna tihchhiat tum hauh suh. Rapthlak ti lutukin ka en. A nih kei ve hi i sal tang i vo beh ka nia ti chung hian ka ka i ti zawk a maw? Ka ti lovin kei hi min en la ka nihna engkim hre sa a he inhualna lem zet hi kalpui duh i nih kha min dem hauh suh ka ti ve sak a. Thaw hawk hian leili hriam tak nei hmeichhia hi ka ngaithei vak lem lo. Chuvang chuan he i lei hi veng tha rawh, tute mah inchhaih tir tawh hlek suh, nangmah chauh i mualpho dawn lo tih hria la, he i thluak bur hi a hmanna tur dik taka hmang thin ang che. Tiin ka lu chu a lo kawk sak sak a. Thinrim lutuka a kut chu paihsawn lawpin, I kut hian a dai tur chin hre rawh se, a nih loh zawngin min hriat chian kha, ti ve ngatin a lo kalna lamah chuan ka kal ta hmak. Thu min pe turin ka engmah a ni hrep lo ve. Phun hluka min lo zuitu chu hre lo ang hmaka hma lam chu pan zelin Police form ha ten min lo hmuh chu a ngaihna hre lo fe a min en hlawmin ka thawmhnaw hak an en chu an meng zau kawk kawk hi a ni hawt mai. A a awm e, bathrobe tlawng ha in hepa hian min hruai chhuak miau hek. Amah in engmah a sawi lo bawk nen ka hak ang angin ka awm ta tawp mai a nih hi. Ka hnung lam atanga min hrethiam ru hei hi ka nupui hual Ivor Lopez a nih hi tia ka taiah a kut chu lo dahin a hmer salh. Ei lo lutuka ka en chu a mitmeng atangin a lawm viau lo tih ka hre nghal. Chu mai pawh a ni lo. Ka duh loh zawngin khawsa na teh ka that duh ang che tih mitmeng hian min en ka ti zawk mai. A meng rum ul a, keipawh chu tlem chuan ka insum ve ta deuh. A coat dum lian deuh chu phela min hak tir chu lawm lo fe a enin lo kun hniamin i tana ka ti ni lovin ka tan ka zahawmna ka hum theih nana ti ka ni zawk e ti sup a min nuih chu ngei lutukin ka en ta tawp. A naute ho chuan min lawmpui thu te chu sawiin an ri hlut a, kei erawhin ning lutukin an mi lawmpuina ri te chu ka hre hne em em thung. An zinga pakhat chuan ka hmuh tawh hnu i ang tia ngawi vung vungin kei erawh chuan nui sakin min hmuh loh nakin. Zan tin deuh thaw bar a lo kalin pawisa min pe ziah a, ka hmel a hmu lo mai pawh a, ka taksa erawh a hmu ngun viau ang le. Chutah, I ni lovang, tia a lu chu thing na na in a thiante chuan I in nasa lutuk a nih kha, i duty dawna rui hauh suh, tiin an zilh map map a. Boss, min hrethiam la, zanin chu kan vai hian in teh ang u, nupui hual i neih lawm nana, tiin an no theuh chu lek chhuak sap sapin phur lutuka Ka bula no chu lak ve mai tuma ka ban chu eng thil nge i tih kha? Ka no lakna tur lo vuana a ip teia ka kut chu dah lutin thinrim insum tak leh tawng rin hlau taka zawi sepin enge i hriat hrep a? Ka kut hi thlah rawh tiin ka sawi zawi sep. Mahse ka thinrim lutuk chu ka sa chhuak vek thei hial. Min nuih sun hian a aia ka kut chu vuan nghet sauhin, Ka sawi ang hian awm la, i tan a him ber ti supin a nauten an lo biakna chu a chhang ta zawk a. Thinrim ṭunin ka ding khawng luah a, ka bula ka kut vuana ding nui suk suk pa tuka huat ka nei kher pawhin ka ring lo. Mahse min khap rei hauh lo ang, Ivor Lopez ka nih hi. Nichina mi pa bawk khan nang hi ka hmuh hnu i ang lutuk a, mahse i ni thei lo. A chhan chu kan boss nupui hual hial tur atan chuan kha ka hmuh hnu ang deuh kha chu i ni thei lo, a ti leh thin. Ka nui sak sak. Kha a hmuh hnu ngei kha ka ni tih hi hre ta se mak tiin a thi thei hial ang chu le. He an boss zahawm khup leh thil ti thei tak nupui hual hi stripper ka ni tih hre ta se an thi vek thei zawk ang chu mawle. Chungte ka ngaihtuah chu ka nui sak sak a. Ka bula mi pain min lo hmu leh ni ngei tur a ni. Lo kun hniamin nui suk suk suh, i rilrua thil awm te kha paih bo rawh ti ngutin a ding ngil leh nghal a. He pa hi police tih takah engkim mi rilru thlengin a hre vek thei zawk emawni chu le? Kan mi ropui pa hi mahse a ropuina tur chu keimahah chuan a hlauh tawh. Hmeichhe vo beh ching mipa nep tak ang bakin ka hmu lo ve. Kan hawn dawnah chuan kha pa Ka hmuh hnu i ang min ti reng tupa khan irhfiak uk uk hian min kawkin nang hi bar a lam thin kha i ni tiraw? A dik em? Ka hai thei lo che i ni chiang lutuk tia pai chawn chawn a min lo khawih a tum chu a thal nghal thuai. Ka bula ka kut vuan tupa kut chu a tuar ta nge nge a nih hi. Ka nui ta sak a. A rui bawk a, a thusawi tur a hre chiang lo a ni mahna. Midangte chuan hlauthawng lutuk a ka bula lo ding chu en hlawmin an chezia chu hmuhnawm thlirin ka thlir thung. Sir, hrethiam rawh aw, a rui lutuk a nih hi, khawngaihin suspend lo hram ang che, ti a keia ding chu min lo en lehin, Miss, kan tihpalh a ni e, kan thianpa hian a lo hresual palh che a ni. A naupang ve lutuk a tiin thupa chu an chawi mawlh mawlh hlawm a. Kei erawhin a ho lutuk bar ah te chuan ka lo lam thin a ni mahna tia ka bula ding thinrim tih hriat tak lutuk mitmeng nel awm loh lutuka min entu chu enin ka nui sak a. Enge wine mai mai ka in ve pawh a phal lova phuba a ni mai tiin Ka hlim ru viau thung. Ka thusawi avang chuan a hma zawng ai chuan an hlauthawng hmel zawkin an boss hmel nel awm loh lutuk chu enin hrethiam hram rawh u. Hmel inang tak tak te chu an tam alawm tiraw sir tia nui lui hawk hawk hlawmin kei pawhin ka nuih hak hak. An awm dan hi a nuihzat thlak em bawk a ni. Ka bula mi chu phun hluk a, a naute chu kawk kualin ka nupui hual hi bar a lam anga inka atanga a chanchin hi a ri chhuak leh a nih ngai chuan in hna hi in hmang tha ang ti hrawkin min kai dawt dawt a. Ning lutuka a car bulah chuan a kut chu thing thla nawkin Enge i hriat teh hrepa ka ti vin thawt, nui hawka a hmai tuaiin. Ka hriat ang chu nang pawn i hre chiang viau, a ti a. Ka sama kekin ka ṭe ṭhawt. Zawnga min thlah rawh, ka ti hrawk a. Nui suk hian, Thlah dawn chiang e, tia ka sam chu thlahin, Baby, zanin hian khang ho khan An hre chhuak tep che tih hi i hre ve tho ang a, chuan nang hian bar ah i lam thin tih i sawi bawk a. Tak zet che hian, Hei hi hre rawh baby, tun hi last warning a ni. Ka hming chhiatna tur anga i awm chuan maw ka that duh tak tak tawh ang che ti ngutin min en ngur a. Za map lova en let ve in, A nih te chuan i hmingchhiat i hlauh viau te chuan engvangin nge kei bar a lam thin mai mai te chu i nupui hual lema tang tura min tih ni, i duh leh i hming ti chhe lo tu tur chu zawng la a ni mai alawm, ka ti ve ta that a. A kut chu ka bulah dahin min kawk a, Ngawi hmak rawh, nang hi ka thlang tawh che, Chuan midang ka mamawh hrep lo ve, hre reng rawh, kawhmawh bawl zawngin khawsa tawh hauh suh ti nghutin a lut hmak. Ka nui hak a, zawnga mai mai chu a horn a hmeh rik tuar tuar takah chuan ka thu lut ve ta nge nge a. Min tih dan te chu ka ngaihtuah a, ka thinrim lutuk chu ka puak keh lo chauh. Reife kan tlan hnuah car chu dingin ka hawi vut, khawnge kan awmna hmun chu ka hre mai lo. Car atanga chhuak vut leh ka lam chu lo panin car kawngkhar chu a lo hawng a, melh vakin ka chhuak. Mahse ka hma lama in lian leh ropui lutuk ka hmuh chu ka en reng. Tiang ang in hi ka hmu ngai lo miau a, ka beng bula ka sawi kha hre reng rawh. Tawng tura ka tih hma che chu tumah be suh ti supin min kalpui a. Ka chhang buai ta bik lo, inchhung kan lut chu pawn lam ai a ropui zawk. Maid paruk rual hian chibai min lo buk sap sapin eng tawng emaw nia a tawng hnu chuan ka bula mi bu nghut chu min lo panin a nui ver ver a. A ngaihna hre lo fe a Ethan ka en chu a sana bih zeuhin eitur va siam ru ti hlukin kei chu min kaiin inchhung lam min panpui ta dawr dawr a. Min thlah rawh, i rawn khawi emaw min tia mi zawnga mihring ke pahnih nei, rilru leh thinlung nei ve tho ka nih hi tiin ka tal ta nghek a. Min thlah tha ve mai bawk. Nui suka min entu chu thinrim lutuka enin, Kei hi mihring ka nih hi aw, i material emaw i rawn khawi ka ni lo. Chu chu ti la, chu chu ti suh, min ti turin ka engmah i ni lo, ka ti ve ta tuar a. Min en runin, Ka engmah i ni lo tih i chiang a maw? Nang hi ka nupui hual la ni mai tur i ni a, naktukah media ho hmaah kan inlan dawn bawk. Chuan ka ran ang leh bungrua ang chu i ni alawm, pawisa hmang leh ka thuneihna hmanga ka lei tho che i nih hi, chuan i sawi tak ho kha a huam tel vek bawk a ti sup chu ka na ve zawk thei. Ka nihna hi chu hre tho mah ila tiang hian tu mihring mahin min la ti ngai tlat lo. Chuan nat tih te. Mittui tih te hi Ivor Lopez hringnunah hian a leng ve lo. Nui hak hakin, Aw Mister Ethan, chapo pa kei hi i sum hmanga i lei ka ni lo ang bawkin i bungrua lah ka ni hek lo. Tunge min vo bet a, helai hmun min hruai thlengtu zawk hi tiin ka kawk ve ta sak. Ka en ran a, a mitmengah chuan a thinrim zia ka hmu thei. Mahse ka pawisa lo. He pa ina min tih dan hi palzam reng turin ka eng a ni lo tlat. Ivor Lopez ngawi hmak rawh. Kha i lei hriam zet kha a hmanna turah chiah hmang rawh. Chuan ka thin tirim zawnga khawsak hi bansan bawk ang che. Ka dawh theihna hi fiah buai duh suh a ti nghut a. Nui haka enin a lo nih tak chu tiin Ka room tur awm angah chuan ka lut ve ta hmiah. A ropuiin khawthlirna tur te chu a awm vek a, he pa hausak dan tur hi ka hrethiam uar uar nghal. Tiang an penthouse-a cheng thei a nih ngat chuan. Mina mai a ni dawn lo tih hi ka chhia leh tha hriatna hian a man pha ve tlat. Nui sakin, Ethan Dovon, kei hian ka ti chhe vek ang che. Kei Ivor Lopez hi thuhnuai theih ka ni reng reng hleinem, tia nui suk sukin khumah chuan ka thu ta hnawk a. Inbual tur chuan ka lut. Ka inbual zo ka chhuak leh vat. Mahse, kei hian eng hak tur mah ka nei reng reng lo. Kha kan police officer strict tak khan thawmhnaw keng hman lek lovin min siam hek. Ngai pawimawh lo chuan bathrobe nen ka chhuak ta tawp a. Ka chhuk thla zel a, hetiang ina ka awm thei ringawt pawh hi vanneihna chu a ni ve mawle. A ropui tih hian a hrilhfiah zo tlat lo a ni. Thawveng zeta chhuk thla zelin maid ho leh guard hoin ka thuamhnaw hak an en chu an kun sap sap hlawm. Enge maw an hriat hrep hlawm ni? Ka rilṭam lutuk avangin thil ei tur chuan ka kal zel a. Ka kal phei zel chu maid ho chuan min lo dang. Thinrim fe a en hlawmin, Kalsawn ru, ka rilṭam in hria em? Kha in boss. Aw ni lo, in hotupa strict zet vang khan engmah ka ei hman lo va, chuan tunah ka ril a ṭam a, nangni ho hian min lo dang hrep ang maw? Ka ti vin ṭhawt. Miss kan tih palh mahse puiin Helama i lo kal a phal lova, khawngaihin nghak hram rawh, a lo thleng tep ang, an ti sep sep chu thinrim tuna en hlawmin ka nui ta hak hak a. Ka thinrim em vang a ni zawk mah. Hei hi hre rawh u, kei hi he inpu tia ner sakin He inpu hi ka duh vang leh hmangaih vanga nei tur ka ni hauh lo, chuan ka duh reng vanga heta lo kal hi ka ni hek lo. Tunah hian ka rilṭam em em bawk, ka in boss kha tunah hian nghak turin min ti hrep a maw? ka ti leh ṭhawt a. Ka hnung lam aṭanga enge thleng ti nghut ri lo chhuahna lam chu ka en vat. Ethan khan min lo pan pawk pawk a, ka bul a lo thleng, kei chu min en in a maid ho chu a en leh a, enge thleng ka tih chu a ti hmuk a, a maid ho an phu zawk ka hmu chu ka ner nak. Kei chu min en ngur hian buaina hi cho viau suh a ti nghut a, nui saka en in ka cho lo Ka rilṭam ka ti a, hei ei tur la turin ka kal a, chuan heng i sazu naute khawi te hian min lo dang a nih hi, ka ti hmak. Ka ṭawng dan avang chuan ner suk hian an tih tur ti tura ka tih vang a nih kha, an duty an ti a ni mai. He inah hian ka thu lovin tuman chet an la ngai lo, ti hmuk hian a sana chu bih zeuhin ei ang ti leh hmukin a kal nul nul a. Zui vein thil chu kan ei mual mual. Ka awmdan chu lawm lo hmel pu hian min en leh rulh rulh thin. A ei zo tho chhuaka min en run hian, Baby, kha i bathrobe lak tlak loh zet ha chung khan i lo chhuk a maw? a ti hmuk chu. Chhanga butter tat tawka eiin Ka thil hak chu en ve in a pawina ka hre lo ve ka ti ve salh. Baby ti sup a min en in a hmel chu a beidawng hmel tawh tak zet. Ka awm dan chu a beidawnpui te pawh a ni ta ve ang. Kei pawh chu tlem a awm tha in ka ding chhuak ve ta nghal a. Ka inthiam tawh bik zan lo a ni. Min dawh thei mah mah zawk hi a mak ka ti zawk. Min mang tha hauh lova inchhung lam pana kal nul nul chu ka en ta tawp. He hmeichhe tih mawh tak hi engtia enkawl tur nge tih pawh hi ka hrethiam tawh lo. Ni lo, tiang mi zachim awm zet a neih loh te chuan Ivor Lopez a ni nang. He nu hi ka chhui zuina a rei tawh, bar-a thawk mah ni se he a mizia hian min hip riau bawk a ni. Ka pa tar ve tawh tak, cancer vangin tul lo puiin a ngenna hnuhnung ber chu tihhlawhtlin sak tumin tihian he nu hi ka nupui hual lemah chantirin tihian ka bulah a awm ta bawk a, mahse ka beidawng titih tawh der. Ka chhui tirna a a chanchin inziah dan leh tuna a mizia dang ta lutuk hi ka hrethiam teh nuai lo. Hmeichhe tam tak ka offer kher ngai lo va, he inhualna hi pawm duh mai tur te chu an awm nuk ang. Mahse an ni ang chu enga tan mah ka ti tlat lo. Ka duh ang chu tuna Ivor Lopez mizia mahni inring tawk tak leh chapo larh ang hi ka mi duh a ni miau si a. Mahse he a mize kawl hrawng zet erawh hi chu ka duh hauh lo. Naktuk hian kan inhualna programme siam a ni dawn a, Kan in lamah, mahse he nu hian ka thluak a chawk buai zo. Tiang em em a hmeichhe chapo leh inring tawk kawl hrawng si hi ka siam that theih pawh ka ring teh hrep lo. Ka room lam chu panin vawiin lama drug dealer ho thlalak chu en kualin ka thaw hawk. Engmah hi ka rilru ah hian a lang thei lo. Ivor Lopez mawlh Ka siam that dan tur chuan min mawlh a, engtia hma lak chi nge ni ang tih te chu ka ngaihtuah ngut ngut. A vawi khat nan ka hna khawih thei lova hmeichhia ka rilru a a awm tluk tlukna a ni hial ang. Ka phone chu riin ka la a, Ok ti supin ka off. Naktuk hian nupui hual ka nei dawn a, hmeichhe nalh leh it awm tak a ni meuh mai. Mahse, he a zia mawlh hian min ti mang ang. Hah lutukin ka mit ka chhing ta ringawt. Ka rilruah engmah a awm thei lo. Saw Ivor Lopez tih dan mawlh tur hi ni ka buai ni. A ni kher ka thlang hi ka inchhir leh dawn titih der mai. Mahse, a nih tur ang a ni vek tawh. Ka nute ka hmuh vek tawh saw a thlalak saw mahse engtin nge ka siam that ang? He a nun mawlmang tak leh chimawm tak hi engtin nge ka tih reh sak ang? Ka lo chhing sek a niang, ka room bula thawm awm leh Ivy-in min dang leh na teh u, he in din ve theihna ke hi ka tan sak ang cheu a ti ri thawt chu hriain Ka rum deuh nghut. Hmeichhia pawh hi a ang lo. A tawngkam lah hi tu hnen atanga zir nge mawni? Tawngkam maksak tak tak leh awmze nei lo lutuk hi a phuh chhuak a, hmeichhia ni lo hian mipa ni awm zawk tak a ni. Chhuakin ka kawngkhar bula lo inhual thap te chu ka hmu. Ka nuih te lam a za. Ivy chu a laiah tak lo dingin ka guard ho chu thinrim lutuk hian a lo melh kual hlawm a, a mipa te zawk zam lek lek hmel hi an pu zawk. En runin enge thleng ka ti hmuk chu an lo hawi sap sap. Ka naute lam chu en hian min hlau tih hriat lutuka kun sap sap te chu en kual hlawmin in beng a ngawng zo tawh em ni? ka ti leh hraw chu Ivy chu lo nui hakin min lo pan. Heng i mei ho hian i room a ka lo lut tur hi min lo dang ve a tia min lo hnaih salin ka awm te chu a lo khawih vel a. A awm duh dan chu ka lawm hauh lo. Chutah ka awm dan chu a nuih hak hak a, ka nauten mak ti lutuka an en te chu ka hmu nghal bawk. Mak ti awm reng an ni. Tiang hian tu hmeichhia mahin ngam pa takin min ti ngai tlat lo. Ka khabe chu phak leh phak lo a dawmin a awm dan chu ka melh chhuk run a. He a mit meng atang hian a ze chim awm zet ka lawm hauh loh kha a chhuah leh dawn tih hriatna ka nei. Chung thil te ka hrethiam vek chuan ka thin a ti rim ṭun thei hial. Ani bar a lam ve mai mai ṭhin hmeichhia hi tunah hian a mizia hi ka hmanin ka hre vek tihna a ni a. Hrep hian melh chhuk runin, Baby tuna i rilrua awm kha he i ka aṭang hian sawi chhuak hauh suh a nih loh zawngin ka ti khur khur chu a nuih a zat hmel viau. Chuan mak deuh chu he hmeichhe chunga ka dawh theih lutuk hi enge awmzia tih pawh ka hre nek lo ve. Hmeichhe dang chu ni se an nuam sa lo tawp ang. Nui hak hak a min en ran hian, Aw ti teh dear, hei i naute an awm ve reng hi. Engtin nge kan tih vak chuan anga? Tia ka naute lam chu hawiin, Hei in hriat angin kei hi in boss in hlauh em em nupui ni mai tur ka nia, tia min lo enin a nui sak a. Keiin a thusawi awmzia hre lo lutukin mit ti zim sunin ka en a. Nui leh saka ka naute lam bawk chu en kual lehin, Kei hi a nupui tur ka ni tih hre tho sia, min zah lo lutuka in awm chuan in nuam sa lo khawp ang. A dik a ni lawm ni, dear? Kei hi i nupui la ni mai tur ka ni lawm ni, a dik em? Tia min lo en chu rum deuh ngutin, Aw, ka ti hmuk. He nu hian eng game nge ka naute bulah hian a khelh tih hi ka hre hauh lo. Nui sang, aw thian leh kharh kharhin, In boss thusawi kha in hriat chian ka ring. Nupa chu pumkhat an ni a, chuan he in boss ta hi ka ta ve tho a ni tihna a nih ber mai chu. Chuvang chuan ka duh loh dan zawnga in khawsa a nih chuan he in hna hi in chan ang a ti hlak hlak chu lawm lo lutukin ka melh run. Mahse a thusawi kha a dik tho si. He nu fin kir ker zia hi pui tak a ni. He thu a sawi dawn vang hi ni maw? Kei hi a pasal ka nih dawn leh dawn loh min zawh chhan kha. Ka thaw hawk a, fin hi ka khalh thei lo a nih ber mai hi. A kutah chuan vuanin min lo zui rawh ti nghutin ka room chhung lamah chuan ka luhpui a. Khang ka naute bula ka hau emaw ka ti vak a nih chuan he nu hi an zah lo emaw an en tleu ka duh si lo. Mahse, he a finna te, a ze chimawm zet te hi chu tih reh dan kawng ngaihtuah vat a ngai dawn. Melh runin, Eng thil nge i tih hrep kha? Tunge nia i inhriat? Engvanga ka naute kha ka thu lova thu pe a vo ve nge i nih ka ti hrawk. Min en kal chung hian. I nupui hual ni mai tur Ivor Lopez ka ni e, ka sawi zel dawn em? A duh loh chung vo behna hmanga i nupui huala i siam tak hi tu dang an ni lo. Kei i nupui hual hi ka ni e. Chuan i sawi fo a ni lawm ni? Zahawm takin awm rawh. Nangmah i intih zahawm loh chuan i zahawm ngai lovang titu kha nangmah hi i ni bawk. Tunah khang i naute khan zah lo takin min ti a, ka zahawmna humhim nan ka thiam danin ka che a ni mai, a ti sak sak chu ka en tawp. Ka thusawi hmang ngei a, min lehthal thiam te chu hmeichhe na mai mai a ni lo tih hi ka hre chiang tulh tulh bawk. He ka nupui hual hi ka thlang sual emaw ka ti a, mahse a ni lo. He nu tluka he lem channa hi hnehsawh tur leh ka nihna nena inmil tak hmeichhia an awm dawn chuang bik lo, ka nui ta sak a. Ka awmdan chu nerpui sak hian kei hian engmah hlawkna ka neih dawn tak si lovah chuan he i nihna officer i nihna hmang tala lal ka hrawt ve loh ten A chi nang, tiin ka zu dahna lam chu panin min rawn chhin eih lo hian a in pawp pawp a. Ivor Lopez nge nge hmeichhe inring tawk tak a ni a, pan hnai vein min ngaihsak miah lova wine tlak pap pap chu enin ka kiai leh suk suk thin. A chhe lo ver vur lutuk hi mihring ni lo awm hial a ni. Ka lu na lutuk chu phak chuapa thovin ka bula mu ka hmu chu ka ner sak. Nizan khan engtin nge kan awm tih pawh ka hre hrep lo ve. Mahse sex erawh kan hmang lo tih ka hre chiang viau thung. Ka room lamah insawnin shower te neiin ka zo va, khuma ka thawmhnaw hak tur ni awm tak chu lek kangin ka ner sak. Kawrfual sen duk niin a sir zawng hian tlem a kak bawk. Vawiin hian inhualna kan nei dawn tak alawm le tiin kawr vel chu ka inbel a. Ka zo awr tia hmeichhe pathum lo lut te ka hmuh chu en ranin kawngka kik nachang hre rual in nih chuan ka hria. Ka ti fel awr tia i hman vek tawh tih ka hriat vangin heng ho hi lo luh tir ka ni e tia an hnung lam atanga mipa chhe lo lutuk. lo pen lut ve chu ka en ta reng. He pa hi ka hmu ngun tulh tulh a, a chhe lo tulh tulh ni ber tain ka hria. Min en run hian darkar chanve a chiang em? Darkar chanve chiah he ka nupui hual nalh taka chei tur hian hun in nei ti nghutin a chhuak zui ta nghal a. Ka ner sak Eng chu ka sawi bik tawh lo. Min siam zung zungin ka hmai an khawih rei lutuk chu ning lutuk hian tiang em em a chei ngai khawpa hmeichhe hmelchhia ka ni lo ka ti hlar chu nui sep sepin an in en kual hlawm. Miss, i hmelthat lutuk vanga nal leh zual tur chi a chei che kan ni. Kan zove, i hmelthain i pian a nalh takzet. Tiin darthlalang hmaah chuan min dintir a. Khawnge ka hmel tak tak te kha tih ngai khawpin ka che lo. Ni e, ka nalhin ka che lo tak zet. Phun hluk chunga ka room-a lo lut pain min hmu chu ding chawta min en run hian a nui suk. Min cheitute chu inkal thei inhlawh chu ka assistant-in a lo ti fel ang. Tiin kei chu ding ngara min en hian i mawi lutuk tiin a hnung zawnga min din rem tirin thinalh zet hi min awrh tir a, keiin a hmel pa zet chu ka en ran thung. A lam hawia min her lehin nang hi hmeichhe na mai i ni lo, kei Ethan Devon nupui hual company tam tak leh hotel tam tak nei nupui hual i ni tih hriain Tha tak leh hawihhawm takin i awm tur a ni. Chutih rualin hmusittu che chu i hmusit let ve tur a ni. Kei hi i hmaah ka ding zel ang ti sup hian min en run a. A thusawi te chuan min hneh tak zet. Tumah ka aiawh a, ka hmaa dingtu tur ka nei ve ngai tlat lo. Hetia ka aiawh a, ka hmaa a din ngam thu a sawi ringawt hian min tihlim tak zet. Bu nghatin kan inzui thla a, breakfast te eiin kan inzui chhuk ta nghal. Car ah chuan thu lutin tlan zelin khawiah emaw car chu a ding. Ka hawi chhuak chu hotel nalh leh lian turu em em mai bulah hian kan lo ding chu niin chu mai a ni lo, paparazzi ho chu an lo awm thup bawk. Ka huphurh ve takzet a ni. Heng thil lian thamah hian ka inlan ngai loh bakah inlan turin celebrities lah ka ni hek lo. Hetia mipui tam tak te hmaa he mipa perfect lutuk nupui hual ka ni tur hi ka awih thei lo em a ni. Ka kut vuantu chu ka en vat. A tha vek, min ring tawp rawh ti sup hian amah chu Chhuak vutin mipui lo awm khawm ten a chhuak chu an hmu. Thla an la hman lovang tih ni awm hrim hian thlalakna a de chuai chuai nghal a. Ka awmna lama car kawngkhar a lo inhawn takah chuan chhuak vein zawhna hrang hrang te leh kan intawn chhoh dan te chu zawhna tam ber a ni hlawm. Hotel chhung lamah chuan min kai lutin ka thaw huai thei. Mahse, min lo en thup tute ka hmu chu ka thaw ka ip leh vak. An tam turuin kan lam an lo hawi thup nen han awm dan mai tur pawh ka hre lo. Min kalpui zelin putar wheelchair-a lo thu bulah chuan min inhmelhriat tir a. A pa a nih thu ka hria chu ka so bawlh bawlh hi a ni hawt mai. Putar lah chuan min la nuih sang a, Bawihi i hmeltha hle mai, engtin nge kan fapa ang ten nang anga nula hmeltha hi a lo hmuh theih zawk che tiin a nui hawk hawk a. Midang pawh chuti tho. A nui lo chu kei leh ka bula ding run pa. Lawm lo lutuka a pa entu leh a sir lama zu no keng a rui tih hriat lutuka ka lam lo en chu a nuih za ve lo te kan nih ka ring. A pa chuan a bulah min awm tir chawtin ka fanu tih hlir chuan midang bulah min hmelhriat tir hlawm a. Nuam ka va ti lo em? He inhualna hi a lem tih hre ta se, engtin tak nghawng ang maw tih te chu ka ngaihtuah daih thung. Ethana te chu nui suk suk hian. Mipa lian pui pui te bulah chuan a nui ve suk suk a, lian deuh deuh ka tih khan Ethan saw a te ka tihna lam ni lovin amah anga mi lian deuh deuh te ka tihna a nih chu. Ani te chu an zingah pawh a lian pawl a la ni tho. Chutia ka nuih ve sak sak laia ka hnung lam atanga tuia min lo theh thawt tu avang chuan ka tre thawt.